ule video mi lo thlir sak tu te zong zong in zawa in si bai le vek ule veina chuanin hei shopping mall lian deuh mai ah kan kal dawna kan kalna munah hianin mizo tina kan siam chhuah ve ni si a ai tha zawk leh mawi zawka kan siam thiam leh kan hmuh fo thin mahse a tam zawkin hlutna chang kan hriat loh hi ramdangah hian a lo to thei khawp mai a sale run pui lai pawh hian hetiang nang atanga siam te mau atanga siam te le thing atanga thil siam chhuah te hi ai an sale ve ngai me alowin ka hria a ka hmuh china chuan chuwang chuanin chung ho vel chu karon tilang tel dawna a top thlengin min lo en sak hram dawn nia tuna kan hmuang hianin hemi toy store hi kan luhna bulah hianin a awma kan kala piang hianin ti hianin kan no te hian a hmu duh thei em em a kan awmpui deuh reng thina kan kal pel lei thei thin lova a thok tu thei an fel em em a ti hianin no pang le no te hmuh thei tur hianin an lo display a ti chuanin kan en ve reng thei thin ani ti chuan kan kal phei zel anga he mall hi en tur ne hi tam ve khop mai a lei tur nei lo ma ila no te nen hianin ti hianin kan va kal pui mai china anuam ve em em ani ti chuan kan in atang hian minute som vel chau kal ani awangin aul sam em em buk ani ti hianin kan no te hi pom hi ngen ve deuh rang thina chuwang chuanin video pawh thui deuh deuh karon la thei lawa mi lo hre thiam sham sham dawn nia dawr te hi changkang hlawm em em mai a the North Face store te tah hian a awm a tunah chuanin a hnuaia mihring kal vel hi a thlir duh tlat a kan no te hian kan thlir pui lawk dawn ani tunah chuanin Superdry ah hian kan han lut lawk anga thil tha leh mawi deuh deuh te lo mem tih kan han en zuai anga ti chuanin kan chhuak leh ta a kan no te auri chu pom chak vel ani hi nangmani polo tilang ve ula ti tu te zong zong tan khan karon tilang zuai chuan kan kal phei zel anga heng thiang te hi no pangtan hianin a hmuh nawm em em a baka a mawi em em a hmunah phei chuanin he mall chhungah hian ka chei tawh kha thil en tur chi hrang hrang a bik takin no pangtan hianin a tam em em a chuwang chuanin no te kan kal pui the hi kan van nei tak set ani ti chuan in hnuai lamah kan suk leh tawh anga hemi dawrah hianin thil kan han en zuai anga kan chhuak leh tawh a tunah chuanin inchhung bungraw chi hrang hrang zawrhna hmun leh ka sawi tawh ang khan nang atang te leh mau atang te an thil siam chhuah an zawrhna hmun a chuan kan lut tawh dawn ani tin inchhung bungraw zawrhna hmunah hianin kal nuam kan ti em em a mamawh em em kan nei lo pawh hianin en tur rawngawt hian kan kal mai thina a nuam ve em em ani tunlai hi thil sale a tam em em a tun hun hi Dubai Shopping Festival hun lai ani awangin thil hi
door zong hianin an sale deuh vek ani hei tuna kan hmu mek basket hi India poisa chuan cheng sang thum bel ani a to hle mai a man sa ti ka soi vek seng lova ma se to em vek ani hei phi chu India poisa in sang ruk chuang te ani hi to hle mai ole tuna chuanin in chung bung ro zorna le thil chi hrang hrang zorna tho IKEA kan om meka tlem karon tilanga ti chuanin video danga te hemi IKEA door hi chu karon tilang don nia IKEA hi chu asaw lu tuka baka thil chi hrang moi deuh le nge khang tiang kha entura oma chuwang chuanin a next video ate moram changa te karon tilang don nia ole tun video tan chuan du tok tori phot maila holam pangte kan lo nei to anga chi chuanin he video in ngei dan te he video chawlo po video masa te in ngei dan le enge chumi chu mu chak in nei te lo tilang ro khang te ang chi te in nei chuan comment a te khani na comment thei vek ani ti kha milo shat sakula in comment khan kalom jok don ani ti kha karon soi du a chuanin ka soi mai lo tur chu min subscribe tu te song ahang kaloma lom tu soi dani ka thiam lo lu tu ka camera ma phei chuanin thil soi veli ka timi lo lu tu ka chuwang chuanin milo she thiam sham don nia lekin arem chang pasapera umate kan la soi tura ngai la chuanin giveaway te kan ti sauze tura nga yang chuanin video min lo clear sak tu te song ahang kalom ma min lo clear chun zom sak zel ula comment le like kha min lo ti sak sham turin ka ngen chaw chuan next video a kanin mule fik ton niao in zavain bangcha mutui vek ule